Hmangaihna mak bung 14na. Bazar atanga kan haw dawn chuan Ruth-i ka hmu hlawl a, ani pawh chuan min rawn hmu vein ka hria. Min en reng a, a rilru put hmang tur awm ka hre lo. A hmel en hi chuan a sual hmel lo a, rilru chhia pu tur hmel lah pu bawk hek lo. Ruth-i ka ngaihdan berah chuan Hmingmuana duhna hian a bual ah deuh ni maiin ka hria a, mawi leh mawi lo pawh thliar hrang thei lo khawpin a che a ni. Ruth-i ka lam pana rawn kal lai chuan Muanin lo lut ta che tiin taxi chhung atang chuan min au a, taxi a phar lai pawh ka lo hre lo. Zawi muangin ka lut a, taxi a ka luh takah chuan Ruth-i ka lam pana lo phei mek chu a ding dat a, eng emaw sawi tur nei hmel hi a pu. Min en reng a, taxi a tlan chhuah thleng chuan kei pawhin ka en ve. Ka thlenna hotel lamah bawk kan let leh a, Muani chuan a ruahmanna te chu min hrilh a, kei pawhin ka lo pawm viau. Midang ngaiah chuan in prank kher chu ho ni maithei a mahse kan hlimpui chuan a tawk ka ti. Midang veng thawng reng reng a awm chuan nuna za len lo a, a hahdam thlak lo bawk a. Chutia ka ti avang erawh chuan mi mit mei veng lo lek a awm tur tihna lam a kawk chuang lo. Nunsanga pian cham a ni tawh a, kan night dawn avangin chhun lam ka awl a. Muani thung chuan zan lamah pawh chawlh a dil a ni. Kan hotel book-ah Sangzuala nen kan awm a, pindan chhung chu kan chei a ni. Muani chu tunah hian Nunsang nen a inthen vel mekin ka ring. A lo let lamah cake vel a rawn lam phei dawn bawk. Sangzuala nen chuan balloon kan ham a, kan infiam pah bawk. Mi birthday lawmna tur lo chei ai chuan kan anniversary emaw monthsary te lawmna tur chei zawk ila ni tur a nia tiin a balloon ham puar sa chu a ṭawn a. Vawiin lama Sangzuala hman thei hi ka lawm takzet. Keimah chuan ni la ka buai dawn lutuk tlat. Dawhkan kan chei zo tawh a, tunah chuan balloon vel leh bang chei leh khuma rose dah te ni mai a, khumah hian mu kher dawn lo mahse romantic ve hrim hrim avanga chei duh kan ni. Bang vela thil kan bel lai chuan ka sana ka bih zauh a, a lo hma lutuk tawh lo. Sangzual, hmanhmawh deuh ang ka tih chuan Sangzuala chuan min rawn en a, kan pahnih tana chei chu ni la hei ai hian ka chei rang ang mawle. A ti deuh hmuk a, ka nui a za viau, engtik emaw kan la chei dun dawn alawm ka ti a, a lungawi hmel vak lo a, a lawmawm ka ti. Kan pahnih chuan kan titi pah a, pindan lama kan luh chuan khum var sarah rose petal chu ka dah a, rose hi nalh ka ti a, ka pangpar ngainat ber a ni bawk. Khumah chuan heart shape in ka rem a, Sangzuala thung erawh chu a ding vel mai mai tawh. Kei erawh ka pangpar ngainat ber ka khawih vang em a ni nuam ka ti riau. Ka tih zawh chuan ka zo ta tiin ka inher a, ka hma Sangzuala chu lo ṭhing ṭhi reng a. I tan, nangmah ang maia mawi Rose ka ruksak che tiin Rose pakhat hi min pe a, ka nui sen sen. A nalh lutuk tiin Rose chu ka la a, ka hnim vang vang. Sangzuala chu rawn ding chhuakin ka kawngah rawn chelh a, ka chal fawp zeuhin nui reng ṭhin rawh a ti a, ka nui leh var var mai. Het het het, romantic na hun a ni tawh lo tih ri avang chuan ka van phu chiang tak. Muani lo thleng der tawh chu niin engin an ka tih chuan a birthday kher a ka then chu ngaithiam lo lehzual a ti a, a nui ruh ruh bawk. Sangzuala chuan min kuahna chu thlah a, engmah a sawi ve lo thung. Enge pindan chu an a ka tih chuan duhthusam a ti a, a hlim hmel kher mai. Anih chuan kan lo va chhuahsan ang che, kan birthday boy pawh hrilh hai rei lutuk ang. Ka piancham lawmpuina pawh dawhkanah kan dah sak kha aw min lo pek sak ve mai dawn nia ka ti a. A hlim hmel chuan kei pawh min ti hlim ve. Ka lawm lutuk aw, in awm lo ang tih ka hlau lutuk Muani chuan a ti a. A ho lutuk kan tih theih ve chhun alawm nuam deuh hun in hmang dawn nia tih leh Sangzuala kut chelh ka rual a, pindan atang chuan ka chhuahpui nghal. Zanin chu damdawiin lamah ka rawn in lan ve thei dawn lo va a ti a, amah chu ka en nghal vat. Tinge? ka tih chuan Ka nu hi zual leh tawh a, damdawiin dangah kan luhpui a, ka u lah amah cho dah chi ni bawk si lo nen ka rawn lang thei lo ang. Thlai rawh chu ka va thlah hman ang che ti a, Sangzuala te chhungkua buai ve lutuk hi ka khawngaih phak an nih leh ni loh ka hre lo a, ka khawngaih ngawt a ni, i nu chu dam leh thuai se aw ka ti vang vang. Sangzuala nen chuan ka hotel awmna lam pan nghal loin an in lam min panpui a, an in chaw ropui ngei mai. A chhung kan luh chuan a lo reh viau mai a, pindan pakhat atangin Sangzuala u Mali rawn lang hlawl. Yes, ka nau a lo haw e, chuan nurse hmeltha rawn tel bawk a tiin kan lam pan chuan a lo kal a, a hlim hmel hle. U, hei duat i nih hi tiin Sangzuala chuan a u hnenah a hrilh a. A u chuan ka kut a chelh nghal a, lo leng ziah rawh aw a ti var a. Sangzuala chuan, Nu i tiin tuemaw hi a au a, awmpui ni ngei awm a lang hi lo kal vat. Ka pu enge ni ta hlauh hmel zet hian a ti a. Ka u hi ama awmtir fo lo turin ka tih che kha. Ka u vanga hnai thawh loh chuan kan hau dawn lo che. Ka u hi ven thupui berah nei rawh, a ti a, Nui tih chu bu nghat nghat mai. U, Duati hi pindan lamah ka chhohpui lawk ang aw, a ti a, a u chuan a lo phal ve mai. Sangzuala chuan ka kut a rawn kaiin inchung lamah min chhohpui a, pindan pakhat kawngka hi a hawng a, a chhung chu zau tak a ni. Engkim mai chu a to tih a hriat a, mipa room tih hriat zetin rawng thim lam hlir a ni bawk, mahse hnawk lo hrim hrim. Ka va inchhil lawk ang, i duh duh kha lo enkual mai rawh tia ka chal a fawp zeuhin bual in ni ngei turah chuan a lut a. Banga medal leh citation te chu ka en a, tuna doctor thiam tak a ni ta pawh hi awm ka ti khawp mai, a lo thiam thin em a tin ni. Chutia thil vel ka enkual dan dan lai chuan thil hriat chhuah zawk kan nei avangin ka phone ka phawrh a, Nunsang, lehlam amiin a lak rual chuan hlauhthawn hmel zetin ka ti nghal a, Eng nge ni ta? Lehlam ami chuan ring vak lo hian min chhang a, Muani hian zu in vak vak mai lo kal thuai rawh. A ti a, ka nuih a za ru viau. Eng maw, khawiah ngei nawm a, ka lo kal ang a rawn ti nghal a. A aw ah pawh mang an zia ka hre tel thei. Amah bawk chuan, Ni lo, a bial pathar ka kha hrilh zawk rawh. Ka tel ve na tur a ni tawh lo a ti leh a, a aw ah chuan natna ka hre tel thei bawk. Ai, i hre sual a nih kha, Muani'n bialpa nei lo ka tih chuan lehlam ami chu ngawi vang vang a, a ngaihtuahna buai hle aniang. Kan Muani lem chan hneh lutuk hi chu a. Muani hi dam lo, tuna then chan che pawh a kalsan thuai dawn che nia rin vang a ni, ka hnenah pawh engmah hrilh lo tur chein min ti a. Mahse Muani na hmel hi ka hmu thei hlawl lo, a rang lamin lo kal vat rawh ka ti a. Kan mi mawl nu chu Nunsanga chuan kei min bia pawh ang lo. Khawnge in awm, lo sawi rawh ka rawn kal nghal dawn a ti a. Hotel awmna chu ka hrilh a, call chu kan ti tawp nghal. Call ka tih tawp rual chuan hnung lam atangin Sangzuala chuan min rawn kuah a. A inbual zawh chiah vang a niang a vawt deuh thlir mai. Dawt sawi va thiam ve a tih chuan ka nuih hak hak. Sangzuala chu tir chuan vawt ve deuh mahse hnu chuan a pangti lumin min ur nghal a. A taksa si chet a awm hi a hahdam thlak tak zet. Kei chu min bum ve ngai suang che tih chuan ka bu nghat nghat. Sangzuala'n min thlah hnuin a lamah chuan ka inher a, a taksa ka hmuh chuan ka khawng deuh hmanin ka hria. Sangzuala chuan min rawn hnaihin tinge awmze nei zeta min melhin a ti a, ka tawlh hnung dat dat. Eng emaw ka nghen dawt rual chuan tawlh hnuna tur a awm tawh lo tih ka hre nghal. Sangzuala chu a rawn kun deuh a, mit ka lo chhing ringawt. Eng emaw inhawng khep ka hriat takah chuan ka meng chhuak a, thawmhnaw dahna ka lo ngheng reng chu niin Sangzuala chuan kawr hi a khai va a, i van ngei awm tak tiin a awmah ka beng vak ringawt. Ka zak bawk si, Sangzuala chuan ka kiss dawn che pawh ka tih loh kha a la ti zui. Zak lutukin i sual emai tiin ka kalsawn a khumah ka thu tum hmak. Ka zah lutuk avanga kalsawn ka ni. Sangzuala ka lama rawn kal chuan thawmhnaw lo ha tawh a, ka hma chhuatah chuan a thu a, khuma thu ka nih avangin min melh chho reng. I lungawi lo em ni tiin ka kutah rawn chelh a, ka kut ka la sawn lo nangin ka chhang lo. Lungawi tawh rawh aw, keimah Duati hi a lungawi loh chuan awmdan ka thiam lo nia tih leh chuan a mitah tak ka en ve a. Nuam lo chu a tih hmel lutuk tak tak. Ka lungawi lo lo lo. Ka zak alawm ka tih chuan ka duh nu tiin khumah a rawn thu a. Ka mal nghengin a rawn mu nghal zat. Ka lakah chuan zah ngai lo, eng ang pawhin awm la ka nuih zat ve ngai dawn lo che. Zahna tur awm lo, i awm dan zawng zawng hi ka mit hmuhah chuan a lawmawm vek tiin ka dul zawnah chuan a hmai a rawn phum a. Rei pawh mu lo, tho chhuakin min pawm kang nawlh a, ka lo inring lo bawk nen ka au leh hman hramin ka hria. Ka inrin loh lai thil an tih hian ka lo au leh vak zel. Sim daih chi ni, Sangzuala chuan khum lu lamah min nghat thla a. Ka mal ngheng bawk chuan a rawn mu leh. Ka mu lawk ang aw a tih chuan amah chu ka en a, a mut a chhuah hmel viau tak tak. I mu rei ngem ka ti a, lu a thing nghut. Tui deuhin mu rawh tiin a sam chu ka khawih sak a, ani pawhin ka dul zawn chu fawp zeuhin a mit a chhing nghal a, Sangzuala muhil hmel chu ka en reng. Tihian kum upa lutuk pawh nih hma hauhin a nu leh u enkawl a ngai a, a pa chu la dam ve mahse nu sawi dan hmaah khan sum vel bak a buaipui lovang. Ka phone chu ka en a, a hnu phei chuan en zo peih loin ka bulah ka dah tawp. Khum bang chu ka ngheng a, ka chhing vang vang. Ka harh chuan Sangzuala'n min lo kuah a, thu tawh loin khumah ka mu a. Ka sam pawh Sangzuala'n min lo phelh sak a ni ngei ang, a kutah chuan ka sam tawnna bun vang mai. I mut tui em? Sangzuala'n a tih chuan a harh tih ka hre chiah. Umm, mut tui lutuk ka ti a, ka chal a rawn fawp zeuh. Tho chhuak tawng aw tiin min thawhpui a, sana ka en chuan a lo tlai tawh khawp mai. Darli ri dawn hnai tawh, ka sam chu ka chul thuak thuak a. Ka sam tawnna kha tia ka kut ka dawh chuan. Tikhan i inhmeh zawk, i sam ṭawnna pawhin ka kut a awm nuam a ti zawk bawk a ti tlat a. Ka dil chhuak thei der lo. Hetah thil ei rawh a tih chuan ka ngam teuh lo ka ti a, min melh ngur mai. I pa awm ve awm sia ka ngam lo ka tih leh chuan kan rualin chaw ei ve ngai lo. Zan rei tak takah chiah haw thin bawk ka ti a, a thin a rim tai maw tih turin a aw a chang tha. Tikhan tawng kher lo la ka tih chuan ka tihpalh. I tana hriat nuam lo zawngin engmah ka sawi tawh lo ang. Tah chuan ei ve rawh aw, chaw ei rual theih hi ka nu chuan a ngai pawimawh a, ka u pawhin i kianga ei a chak ang tiin ka chalah rawn fawp vang vang a, ka hnar ta lo. Sangzuala nen chuan ei tur kan siam dun a, a nuam takzet. Zanriah pawh chu kan pathum, kei Sangzuala leh U Mali te nen kan kil ho a. U Mali ber chuan nuam a tih hmel hle a, Sangzuala chuan a u chu chaw barh a, amah ei ve kha chuan a intiberh vek a, Sangzuala'n a barh tak kha a nia. Kan unau chuan hmuan nuam a, lehlam zawng tak chuan hmuan hrehawm bawk. Sangzuala chuan kan damdawiin lama min thlah hmain hotel lamah min hruai phawt a, ka intihfai chhung zawng min nghak a. Ka hman chuan damdawiin lamah min hruai nghal. Damdawiin kawtah chuan kan ding ta vang a. Min ngaih chuan rawn sawi la ka lo lang nghal thuai ang, midangin an tih nat che maw? I tana hriat nuam lo an sawi pawhin ka hnenah lo thlen la ka rawn lang har lo ang a ti dap dap a. Ka chala fawh leh hnuah car atang chuan ka chhuak a. Muani leh Sangzuala awm lo chu reh viau, mahse Sami a rawn lang tam thung a, lungleng lutuk tur pawh ti zia khawp mai. Ka phone a message ka en chuan Nunsanga hnen atangin message ka dawng ve hlawl a, lawmthu sawina leh ka ruahman avanga lawm vak loh thu te, mahse hnua nuam ti ber a nih thu te rawn sawi luam a, kei pawhin nuam a ti chu a lawmawm thu leh piancham ka lawmpui nawn thu chu ka thawn ve a. Dar sawm velah Muani ka call a, a lo chhang har lo. Vawiin lam te nuam em? ka ti a, nuam lutuk. Nunsanga'n thil awm dan vel a hriat hnu khan a ti tau leh phawt a, kan inthlem fel hnu chuan engkim a dik vel vek mai tiin an hun hman dan te chu a sawi a, ka lo lawmpui ve em em ringawt. Muani nen kan inbiak zawh hnu lawkah ka nu call a lo lut a, ka ngai tawh tak zet, mahse ka be ngam thin lo mai a ni. A chhan chu ka nu lakah hian ka inthiam lo, a fanu hi hetiang mai hi ka ni si a. Sangzuala kianga ka awm lai chuan kan chhehvel a awm te hian min tibuai pha lo. Mahse, a kianga ka awm loh che hian hrehawm ka ti ve thin. Hello nu, tiin ka nu call chu ka chhang ve ta a. Hmingmuana tein ka chhuahsan hnu khan ka nu call hi ka chhang ngam ngai lo. Tunah chuan ka ngaih em avangin ka chhang ta nih hi. Duatte, tinge min va be duh lo ve? ka nu chuan a ti a, a tawng dam thlap mai. Nu, tih bak engmah ka sawi lo. I u khan i chanchin min lo hrilh a, i awmna chu hrehawm em a tih chuan ka hnuk a ulh ringawt. Ka nu awm reng laia in hrana ka awm vang leh keimah leh keimah ka inlainat vang a ni ngei ang. Ai, a hrehawm lo, nu min dem viau em ka ti a. Ka nu chu a ngawi vang vang. Thil thleng tur ang chu thleng vek tawh lo, tih thei awm tawh chuang lo, ka nu chuan a hnu fe a ti a. Ka hrehawm tihna a zual. Pasal lo neih tir lo che ni la, hetiang dinhmun a i din hi a ngai lo vang mawle. I nu hi min ngaidam hram rawh aw, i tana tha tur nia ka rin vang a nia, i pa thu pawh ka hnial duh loh, ka nu chuan a rawn ti a. Nu i thiam lohna a awm lo. Chuan ka hlimna tur nia rin avangin alawm pasal min neih tir, mahse nu, thil ka lo ngaihtuah thui tawk lo em a ni, ka ti a. Ka nu nen chuan thil tam tak kan sawi a, ka thawl phah ve ta huai. Duatte, naktukah kan rawn hruai ang che lo haw rawh aw, ka nu chuan a ti a. Ka nu kianga awm chu ka chak alawm, mahse ka pa awm ve dawn tlat. Ai, nu ka pa nen in buai phah mai mai ang, kei chu ka tha. Tuna hetia ka awm ngai te pawh i ka thiam lo ania, ka tihsual rah pakhat ka seng a ni mai ka ti a. I nu ka la dam ve lo, nangmah i awm ka phal tawh lo. A hma zawngin i pa thu ka hnial ngai lo, tunah chuan a ti mah mah tawh a ni. Ka awm chhung chu hreawm ti takin i awm tawh lo ang, naktuk inkhawm banah ka rawn lam ang che. Chu lovah i pasal hlui te ina mi bungrua te pawh lak ka la ngai dawn. Nangmah chuan engmah i ti thei lo ang, ka nu chuan a ti leh zel a. Reife kan inbiak hnu chuan ka nu thu chu ka hnial hneh ta ngang lo. Naktuk lama min lo lam tur chuan thu chu kan ti tlu ta ngawt mai a ni. Sangzuala hnenah chanchin chu message in ka hrilh ve a. Dar 12 rik dawnah min rawn call a, I let duh em ni? Ka lak rualin a ti nghal. I hlimna tur a nih chuan ka lawmpui ang che, mahse i nat phah dawn chuan let tawh lo la ka ti. I na lai hmel hmuh ka duh lo nia a rawn ti a. A hreawm chuan mi lo lam turin i awm reng dawn tho lawm ka ti ringawt. Umm, hreawm tih thu Malika atanga chhuah rualin ka rawn hruai chhuak ang che a ti a, ka nui ve thei ta lawm. Chawlhli chuan ka inkhawm lo a, hotel chhungah chuan ka tei sek. Ka nu chu dar hnih velah a lo lang a, kan inhmuh chuan kan inkuah vang vang. I bungrua tam em? Hotel atang kan chhuah dawnah ka nu chuan min zawt a, lu ka lo thing ringawt. I cher sawt riau mai, i nai ei chak zawng apiang ka siam sak dawn che nia ka nu chuan a ti leh a. A aw ah chuan min duatna ka hre tel thei. Pawn ai pain min nghak ka nuin a tih chuan ka meng deuh kawk. Pawna ka bungrua nena kan chhuah chuan ka pa chu motor chhungah a lo thu reng a. Ka nu nen motor a kan chuan ve hnu pawhin min be lo hrim hrim. Mahse tawngkam chhuak ngaihthlak hrehawm tak tak ngaihthlak ai chuan nuam ka ti zawk. In kan thlen chuan ka hawi kual a, he inah hian a hma chuan ka duh angin ka lo tal ve thin. Ka kal lohna rei tawh vang nge ka inhre mikhual tlat. Ka pindan thin lamah khan ka bungrua chu kan dah lut a, ka pindan te mai mai chuan ka lung an len tlat a, ka mittui a hnam ringawt bawk. Intifai la rawn kan bawl dun dawn nia ka nu chuan a ti a, lu ka bu nghat. Ka intifai zawh chuan ka nu pui turin choka lam ka pan a, ka sawi tawh ang khan ka inhre mikhual riau. Nu, inzahna thlen turin pasal thenin ka rawn haw leh si a, ka tih chuan Chutiang engmah ngaihtuah suh, mite chuan rei pawn sawi peih lo vang. Tun atang chuan i duh loh hul hual thil chu engmah kan tih tir tawh lo ang che, ka nu chuan a ti a. Hriat a hahdam thlak tak zet. Zanriah ei lai pawhin ka pa chu ngawi reng a, min khei zawng tak ngial pawhin engmah sawi lo hrim hrim. Ka nu hian eng chiah nge maw hrilh dawn ni? Thleng ka si laiin ka phone a rawn vibrate a, ka en chuan Sangzuala lo ni. Ka kut chu tleuh thuakin pindan lamah ka lut a, earpod nen ka phone chu connect in call chu ka chhang a. Choka lamah bawk ka phei leh a, Duati hria awm em? Lehlam a min a rawn ti a. Ai, ka nu chuan min duat lutuk, ka pa pawhin engmah sawi lo ka ti ve a, ka tawng zawi viau bawk. Ka ngai che i kianga awm ka chak hle mai a tih chuan ka kaw chhung lama hit chhawk. Hreawm i tih chuan lo sawi rawh aw tih chuan aw tiin ka chhang a, kan inbiak zawh chuan ka ngai ve veng veng mai. Thawhtan lamah pawh Sangzuala chu damdawiin lamah rawn la lang thei lo va, a nu a zual tulh tulh a ni awm e. Keilah zan lamah chuan ka inthlahrung bawk nen chhun lamah kan chawlh hun a nu chu va tlawh ka tum a, zanah ka pa chuan min be ve hlawl a, zaninah chhuahna tur i nei em tiin min zawt a, ka paina min biak vawi khatna a ni. Ai, chhuak lo vang tiin ka chhang a, a bu nghut a, engmah sawi tawh hran lo. Dar sarih bawr velah chuan min lo leng a, ka pindana ka awm lai a ni a, ka pa chuan thingpui lum turin min au a, ka va chhuah a, thutkhawmna ka mi hmuh vang chuan ka meng kawk mai. Hmingmuana pa tel ve vang te pawh aniang. Hmingmuana pa leh pa pahnih an ni a, ka nu leh pa te nen an thu ho a, thingpui lum tur chuan choka lam chu ka pan a. Thingpui ka va pek pah chuan pa sawm a, Hmingmuana pa chuan, Rintei chu a zia lo hle mai, kan fapa hi lo lak tlak lo em a ni. A tir phei chuan rawn inlan mai pawh kan ngam lo a, i thinrim daih deuh hun kan nghak a, zaninah kan rawn inlan ve ngam chiah anih hi a ti charh charh a. Palai an nih hmel e. Engmah ka sawi lo, ka pa chuan thu ve rih tura min tih vangin ka thu ve mai a. Pasawma chuan ka nu leh pa hnenah ngaihdam te a dil a, ka hrethiam der lo. Ka pa chuan engmah pawi loh thu leh kei pawh tha taka min biak hmasak ve phawt tur thu te a sawi a, ka nu erawh ngawi reng, an sawi chu eng vawk mah ka man lo. Kan fapa pawh kan lo zil anga, Rinte tun chiah hi chu i mi ngaihdam kan ngai a ni. A thleng nawn leh nih chuan kan rawn inlan ngam tawh kher lo ang. A tum khatna te a ni bawk a, Hmingmuana hi i ngaidam thei hram lo man le. A inchhir lutuk a, a pindanah tawm chawt a, biak tawng hleih theih pawh a ni bawk si lo. Hna lah kal ngai bawk si lo. A nu nen hian kan mang a ang khawp a, a tira lo kal nghal rum rum mai te kha kan duh a, mahse Rintei rilru dam deuh hun kan nghak a nih hi. Zaninah hian kan nu ngei pawh rawn kal mai duh a, tun tum zet zawng in ngaihdam kan ngai tak meuh meuh a ni a ti mawlh mawlh a. A thiam lo zawk ka nih laia chutia pasawma zawkin a ngaihdam min rawn dil chu ka hrethiam der lo. In zahawm hle mai mahse kan fanui hetiang mai a la ni rih a, ngaihdan pawh a la nei thiam lo, tha takin kan lo hrilh veng a, chanchin kan inhrilh leh mai zawk dawn em niang? Tunah chuan thutlukna siam thei a nih pawh ka hre lo, ka nu chuan inrawlh ve ta nge nge a. Ka pa pawhin engmah sawi hran tawh lo, an chhuah dawnah pasawma chuan Rinte, i theih hram chuan ngaihdam tum rawh aw, amah pawh inchhir lutuk a nia, heti awm reng phei chuan amah ngaihtuam em mai, i rilru i lo siam fel dawn nia. Nupa inthen ngawt mai zawng a zia lo em mai. Nilai thawh tan lamah kan lo kal leh ang a ti a, an chhuak ta nghal a. Pasawman khatia sawi chiam chiam chhan chu ka nu chuan min hrilh a, Hmingmuana khan a nu leh pa te hnenah ama thiam lohna chauh a sawi a, ka chhuah chhan tak erawh sawi lo. Amah a inbur bun vek a, Ruth-i buaipui thu leh bazar an awm dan vel te chiah a sawi a. Sangzuala nena kan chanchin erawh thawi pawhin a sawi lo a nih chu, ka thaw hak a. Mia pa leh nangmah inpuh vek lo khan engkim hrilh vek ta che. Nang pawhin min haw tawh zawk tur i nia sin tiin ka hriat tawk lekin ka phun sep. Hmingmuana'n min lo tawng kher hi chu a pawi a ni, a natna thlentu mai ka ni si. Engtinge Pasawma'n a sawi kha, a pindanah a awm chawt a, hna pawh kal thei lo. Biak tawng lah har em em bawk a ti nih kha. Hmingmuanawm mi a pa ti ngei at em em mai le, a tuartu ni tawh mah ta che. Pasawma te haw hnu pawh chuan ka pa te nen kan la thu ho reng. Eng ei thutlukna chu ni ta, inthen ai chuan let leh hi tha zawk a nia ka pa chuan a ti dam ve thluam a. Mak ka lo ti zawk, ka ngawi vang vang a. Kan inthen hlen chuan midang ten min sawi duh dawn lutuk tih ka hria. Mahse, midang ngaihdana buai ka duh tawh lo. Let ka duh tawh lo, tunah chuan hetiang hi kan thleng tawh a, kal tlangpui law law ka duh ka tih chuan ka pa chu meng rung khawp mai. Nanga pasal nei lai renga midang khawi duh khan mo atan an la duh che nia. Lawm tak a ruangin ka duh lo e te chu i la ti zui a zah te i hre ve rawh. Nang tehlul khan la pawm che a nih chuan lawm takin va let la ti sual tawh suh ka pa chuan min ti er a. Sawi tur pawh ka nei lo, tuna thusawi hi chu dik vek miau a ni. Tikhan ti nghal buan buan zel suh, tawngkam tha inthlem tih vel awm ve ngai reng reng lo mai. A hahthlak zo zai lutuk ka nu chen a ti hlak. Sawi dik loh ka nei em ni? A thiam lo zawk chu Lalrinzuali hi nia. An lo ko duh te chu thil lawmawm tak alawm. A bungrua te pawh kan la la em lo a, chutiang rawn koh te chuan a haw mai tur a nia lawm ka pa chuan a ti leh a, ka la ngawi reng. Ka nu chuan min rawn en in, Bawihi, inngaihtuah chiang la tha ka ti khawp mai. I lo dai sual tawh a, kha khan i nunah zir tur a hnutchhiah che ka ring. Ngun takin inngaihtuah la, nupa inthen ngawt hi tha ngai lo a nia. I pasal berin a la pawm theih che chuan a tha ni mai a, nang pawh i inthlahrunna leh hreawm i tihna te kha zawi zawiin a zia ve mai ang a ti a. Tuna kan dinhmun hi nupa dang inkar chu ni se, ni dang an inhauh leh tumah chuan a pasal zawk hian a nupui hi deuh sawh thin hle ang. A chhan chu nupui khan a phatsan miau. A tawng khum tamna tur ber pawh a ni ang, mahse kei leh Hmingmuana inkarah ve thung hi chuan Hmingmuana hian ni dangah pawh engmah sawi ka ring lo. Tin, kei min hmusit leh deuh zawngin engmah sawi ka ring lo bawk. Mahse, ka ti leh pek thin ang, tunah chuan ka kal thui tawh a. Hmingmuana kianga ka let leh chuan Sangzuala ka tin a tel tawh dawn a. Mi pahnih inkarah ka ding a, a khawih zawk zawk pawh ka pan chuan ka pan loh lam zawk tin a thei reng ka ni. Tunah Hmingmuana ka lo tin a laklawh tawh a, ani chu hunin a la tuam dam ang a, hmeichhe tha tak a la tawng ngei ang. Engmah sawi lo chuan ka nu leh pa chu ka thawhsan a, inngaihtuah chiang ang che, ka pa chuan min la ti hram a. Ka khumah chuan ka thu vang vang. Ka nu thusawi pawh dik lutuk, mahse ka mi hmangaih loh hnena kir ai chuan Sangzuala kianga awm hi ka duh zawk, thinlung lam pawhin a awn zawk bawk a ni. Ka inbual fai a, thutlukna nghet ka siam a ngai. Tuna ka rilru ang hian kal tlang ila ka hmalam hunah ka na ngem ka hre lo. Ka lo na a nih leh ka cho chhuah ni angin pawm dan ka zir mai ang. Chuvang chuan Sangzuala kut hi chelh hlen ka thlang zawk. Hmingmuan min ngaidam dawn nia, hmeichhe tha tak tawng ang che tiin ka phun sap. Zing ka harh chuan a ngai teh bawkin Sangzuala message a lo awm leh vang tawh a, vawikhat mah ka la thawh khalh lo. Vawiin chu a nu kan vei la tha ang. Sangzuala pawhin a nu a awmpui chawt a, a chau ve tawh ngawt ang. Ka haw hnu hian vawikhat mah hmai chhanah kan la inhmu lo. Phone ah pawh kan inbe khat a, a nu a tla hniam leh thut thut zel a. Tunah phei chuan beisei tlak vak pawh awm tawh lo nih hmel. Chawi lai chuan ka nu leh pa hnenah chuan ka chhuah lawk tur thu ka hrilh a, enge ka tih dawn min zawh chuan Nu Siamtei dam lo ka kan tur thu ka sawi a, Sangzuala nu ni tih erawh ka sawi lem lo thung. Ni dang chu ni se Sangzuala ka inlam tir ngei ang, mahse tunah hian tih buai ka duh lo. A nu awmpuia a hah tawh dawn lutuk, kei leh zelin lo pawh buai ka duh lo a ni. Sangzuala hnenah chuan ka kal tur thu pawh ka hrilh lo a, ka va ṭhawng thut dawn a ni. A nu awmna vel chu kan inbiak ṭum khan min hrilh vek a, ka la hriat reng avangin ti hian ka va ṭhawng thut ang. Nu Siamtei thil tur eng eng emaw ka lei ve a, damdawi in lam pan chuan ka kal a. Nu Siamtei chu cabin pakhat a awm tih ka hria, nurse lo ṭhu ho hnenah chuan ka zawt chiang leh a, anni chuan min lo hrilh ve mai. Nu Siamtei cabin lam pan chuan ka kal a, cabin kawta ka mi hmuh te avang chuan ka ding chawt. Sangzuala chu hmeichhe pakhat hian a banah a lo kai a. Chu hmeichhia chu tu dang mah ni loin a hma damdawiin a mi ka thik ve hman deuh thin ngei mai kha rinpui ni tain ka hria. Ka hmuh thut avang chuan ka rilru na hman dawn a, mahse Sangzuala che zia avang chuan ka dam huai. Sangzuala chu min hnungchhawn zawng a ding mah ni se ka hre chiang hle a, ani chuan min hmu ve dawn hauh lo thung. Rinpuina kaihna kut chu Sangzuala chuan a la thla a, ka awm hlat avangin an tawng pawh ka hre thei. A hma pawhin ka hrilh tawh che kha, ka nau ang bakin ka en lo che. I hriatthiam loh luih tlat chuan ka nau ang pawhin ka en thei tawh lo ang che, Sangzuala chuan a ti nghet chur a. Rinpuiin tawng leh tum pawh chuan ka biallu hnenah tumah ka inhnaih tir dawn loh thu leh tu hnaih theih mah ka awm loh tur thu ka sawi tawh. Chutiang a awm chu ka tum bawk, i huang chin pel lo la, kan in unauna hi tha ni mai, Sangzuala chuan a ti leh a, ka thaw huai. Ka hnena thusawi te a theihnghilh lo ringawt pawh chu ka lawm a ni. Rinpui chu a hmel lan dan ka chhiar thiam lo. Ka la pawh mai duh lo a, ka ding reng. Sangzuala rawn leh hawi a min hmuh chuan a hmel lan dan a dang nghal vek a. Min hmu chu awi loh hmel hle. Ka lama lo pan a, engmah pawh sawi lo chuan min kuah nghal. I lo kal a, ka hmuh loh chhung che kha rei lo mahse thla tam hmu tawh lo ang che mai ka ni tiin ka nghawng a fawp zeuh. I lo kal dawn te chuan lo sawi la ka lo hruai tur che nia, min thlah hnu chuan a ti leh. Lo thawn che ka tum a ka tih chuan nui hawkin, Min thawng lutuk ka ti a, keipawh ka nui ve hak. I nu lo kan ka tum a tiin ka thil leisak chu ka khai kang zeuh. Sangzuala chu thaw i pik hmel zet hian a thaw hawk a, Lo kal rawh tiin ka kutah rawn kai a, cabin lamah chuan min kai lut a. Cabin chhunga ka mi hmuh chu nu Siamtei pawh ang lo, a hma kha chuan a hmel a nung sar thin a, tunah chuan a dang bal mai a. A cher tawh viau bawk, a harh lova khumah chuan a mu bam mai, ka khawngaih tak zet. A thil tur ka leisak te chu Sangzuala chuan la in a nu khum sir dawhkanah chuan a dah a, ka thutna tur min pe in a muhil ve chiah a tiin Sangzuala chuan min hrilh a. Ka thut thlak rualin Sangzuala pawh ka bulah lo thu ve a, ka kut a rawn humin ka nu hi ka tan chuan a pawimawh tak zet, a chau tih ka hria. Kal tawh mai duh tih pawh ka hre bawk a, mahse min kalsan ka la phal lo. Ka naupan lai tang min enkawl sei lian tu nia, amah avang hian min hringtu nu leh pa pawh ka ngai hman ngai lo. Ka u nen khan hmangaihna nen min enkawl sei lian a, ka lei Pathian a nih hi tiin a nu chu en vang vang. Sangzuala lam ka en chuan a lo tla ve kuam a, a mitmeng hnuai lam val deuh atang chuan zan a mu tha ngai lo tih ka hrethiam bawk. Nu chak tak kha a ni thin asin, ka naupan lai atangin doctor a ngaihsan thin zia min hrilh thin a, doctor ka nih chhan pakhat chu ka nu hi ni, tunah lah ka enkawl dam thei lo a, A aw ah chuan amah indemna ka hre tel thei. Pathian a awm alawm, a tel loh chuan eng damdawi mai nawmzia nei thei tak tak lo. Tawngtaina hian thil a ti thei nia tiin ka kut a hmerna chu ka kut awl lam chuan ka hmer ve a, Musiamtei chu thaw sak sak a. Na ngai lo turin ka duh sin, tunah lah nat avangin thi leh dam in nitin a awm a ngai a, Sangzuala chuan a ti a. U Mali enge an? tiin ka zawt ta daih. Min hmuh tirh bak khan a hmelah hlim hmel a lang lo a, chuvang chuan thil dang sawipui ka duh ni. A tha, mahse kei leh ka nu min hmu ngai si lo a ti tau reng mai tiin min chhang mai a. Sangzuala phur rih tur zia ka hriat thiampui. A nu leh naute inngahna a ni a, tuna nu lah heti hian a awm si a. Kan thawhna damdawiin lam pawhin Sangzualei chu an hrethiam thin viau reng a ni. Ka haw dawn chuan a rawn ding ve nghal a, Pawn thleng chiah min lo thlah rawh aw ka ti a. In inthleng ka va thlang che tih chuan lu thingin i nu i lo awmpui a ngai lawm. I nu dam leh hunah chuan i duh duhna hmunah min hruaiin min thlah dawn nia. Tunah rih chuan i nu kianga i awm a ngai ka ti a, min kuah vang vangin min hrethiam thin a ka lawm e, tunhnai phei chu ka be mumal hman lo che a. Titau leh lungawi lo mai lova min hriatthiam zel avangin ka hmangaih che ti a, kan pahnih chuan kan inzui chhuak a. Cabin kawt thleng min thlah tura ka tih pawhin damdawiin kawt thleng min lo thlah lui a, ka kalsawn hmain A hawi kual a ka chal a rawn fawp zeuh. Ka ngai leh ngawt ang che tih chuan kan inbe reng dawn alawm ka lo ti let a. Sangzuala'n min kalsan hnu chuan damdawiin chu ka en vang vang. Nusiamtei chu dam tha leh ngei se ka ti takzet. Chutia damdawiin kawta ka din lai chuan tuemaw hian min lo pawh hlawl a. Ka en chuan Ruth i lo ni reng mai, Rintei ni tiraw tih chuan ka bu nghat. Ka be lawk thei chiang em a ti leh a, a inthlahrun hmel hle. Thei loh thuam hleinem, eng nge ni ta tiin ka chhang a. Dawrah thil ei pah biak che ka duh ni, a ti a, ka bu nghat. Dawra kan luh chuan ei tur a chah a, ka chah ve mai. Ka tih palh lutuk aw tih chuan amah chu ka en a. Engvang chuan maw? ka lo ti ha. Engkim avang khan a ti a, a hawi kual zuk zuk. Ei tur an rawn dah lai chuan a ngawi rih a, a hnu chuan, Hmingmuanei ka duh lutukna lamah mi pa nih leh nih loh pawh ka lo thliar hrang thiam lo va. In inkar a chhiat phah mai bakah tunah phei chuan Hmingmuanei biak tlak pawh a ni tawh lo. Engkim hi ka thiam loh vek a ni. Hmingmuana hi lo hnaih lo ni la tunah hian tha takin in awm ve mai tur. A aw ah pawh chuan a inthiam lo zia hriat theih. In hmelhriat tha chu kan ni lo mahse hei i hriat ve ngaiin ka hria. Khatia ram danga ka awm khan kan thawhna pa hian min duhsak thei hle a, kei pawhin a hnu chuan ka nel ve ta hle. Hmingmuana kha ka phatsan a ni lo. Ka thawhna pa khan tum khat chu thawk rei deuh tur leh bonus pawh min pek tur thu a sawi a, kei pawhin ka rin em avangin eng rilru chhiama put ka ring hran lo. Hetianga hnathawh rei ngai ang chi hi chu mi thenkhat duhsak zualte chauhin an thawk thin. Kei pawh khatia min sawm khan ka lo hnar lo. Kan pu chuan in tur te rawn dah a, ngaihṭha tak chuan ka lo in ve mai a. Kha in tur kha lo in lo tawp ila ṭha tur a nia. Ka in turah khan kan pu chuan damdawi lo tel reng a. Ka taksa chunga khawsak lai pawh khan ka taksa chu che tlak a awm lo. Mahse chuti chung chuan ka dang ve ṭang ṭang tho. Ka taksa na ai chuan ka rilru na kha nasa zawk tiin a insut faih a. A ngawi vang vang a, kei pawhin ka tissue pai lai chu ka lo pe ve a. A hnu chuan, khami hnu kha chuan Hmingmuana lakah tenawm ta riauin ka inhria a, ka be duh ta lo a. Kan pu lain min khawih lai video kha lo cover a, min vo nan a hmang a. Kei lah mualpho ka hlau bawk nen a duang chuan ka awm ta tawp a, tiin a chawl leh dat a. Engmah sawi ngai tawh lo, ka lo ti ve a. A hmeichhiatpui a nia ka lainat tak zet. Tumah inpuangsual hi an phu lo, misual ber pawh inpuangsual kher hi chu an phu lo. Puangsualtu hremna pawh i puangsual lo tawk tawhtu tan chuan a nep lutuk. Puangsualtu hian a thianghlimna laksak chang a ni lo. A zahawmna, mahni inrintawk vena te laksak nghal vek a. Hmeichhe tenawm bera inngaihtir thin, puangsualtute hian hremna na zawk an phu ngawih ngawih. A hnu chuan kan pu fa chu kan pai ta a, kan pu chuan nupui a nei tih pawh ka lo hre lo. A nupuiin kan chanchin a hriat chuan a pasal chu insawi thiam zung zung a. Keimah min puh vek a, kan pi chuan kut min thlak hrepin kan thawhna atang chuan min ban nghal a, keipawh Mizoramah ka lo let leh ta a ni. A tir khan ban chu ka duh mahse kan pu khan ka ban ruala video theh darh tur thuin min vo tlat a, video lak dan ka ngaihtuah ngel pawhin a ngaihna der ka hre thin lo. Tikhan kan pi ber ina min ban takah chuan Mizoram lamah ka lo let leh ta ngawt kha nia. Midang lah chuan kan chanchin an lo hre ve a, Hmingmuana phei chuan min haw hle. Nau ka pai hma daih tawh khan kan chanchin chu lo hre vek tawh zawk. Pills ka ei thin avangin ka rai nghal lo mai pawh a, ka tawrh kha hreawm thin lutuk. Hmingmuana pawh ka hnaih duh lo, a chhan chu a tan chuan tenawm nia ka inngaih vang a nia. Mahse hmel ka hmuh leh khan ka insum zo lo a. Hmingmuana erawh chuan min hnar chiang hle, a hnuah lah HIV ka kai ni tih ka hre chhuak a. Mizoramah hian U Malsawmi nu leh pa tih loh chu chhungte dang ka nei lo. Ka cousin Malsawmi chhungte lah chuan positive ka ni tih an hriat khan min thinhrik nghal a. U Malsawmi hnenah engkim ka thlen vek a. Ani chuan Hmingmuana lo hrilh a ni ngei ang. Hmingmuana chuan min buaipui ta a, damdawiin lama kal ka ngaihchang apiangin min hruai thin. Bazar a ka thil tih te kha chu ka insum zo ngang lo a ni. Hmingmuana chuan tha takin nang a hmangaih thu che leh phatsan che tum ngai loh thu min hrilh a. Kei chuan naupan lai thian ka nih avang mai min pui nih thu chiang takin min hrilh bawk. A mar laklawh viau na kan inpel thui lutuk ang tih hlauhawm bawk sia, tikhan duh tawk rih mai ang aw.